ni tin isua nen ngai Hlatu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk vek cheu tukina chuan Hlutna ne nun dan ti kan zir hole don ani keima le chanchin tha awanga an nun chana piangin nun omzia an she thiamang marka bungria changsum thum panga ingwangin nge kadu khop mulo anga ka in shiat he zo na hi mitam takin anin zo china an hlim lova an lung oi tok lova an ret hei tak zetani he thon thu hian chiang takina entir Mount Everest lang sang tak mai lon chua hi mitam tak chawna petu ani a he tlang sang lai ber lon chua tum hian mitam takin an beya an tum ram thleng thei lovin kong lakathita te po an omnual an ruang te chu tlang lon nakal konga hian a in zum pet put mai ani ome ma se mitam takin he tlang lon hi an la chak viau tho mi te ngai Hlutna tur chan po chuak zo lo fo ma se kumtam tak lo liam ta khan tlang lon mi David Sharp chuan tlang alon lain harsat na lian tak maya to ka tlang lon ve midang sumli lain pui angai ti an murenga ma se tum ma in chan pui tak takan tum lo Mount Everest ta chuan athi tange nge a chan chu tlang lon zong te khan an ma ni tum ram da poimo lova an nun na thapa pui kha an tum lovani thudik tak chu mitam tak chu tiang mi chu kan ni nei belzel du na te ti belzel du na te le ma ni in hum him du na te awangin thil poimo zok i mu chel fo chin ma se chu pathian in adwan dan che ani lova shin nun hi enge isyam tunge isyat enge iti shin nun omzia chu mangai na hi ani pathian le midang mangai na te hi marka bungria chang som thum panga chuan isuan heti hian a soya keima le chanchin tha awanga an nun cha na piang te chawin nun omzia an she theyang ti in pathian ta na inun I manral phot lo chuan hlimna inei lovanga chu pathian min duan dan ani nangma tan chau ni lovin chu ai ro pui zok ta na siam ini hei hi Bible chuan iti tur emission ti ina soi Hlutna hi ini na emo ihlo emo mi pale mi chiani na emo achanga lo chuak ani lova Hlutna chu rong bol na tho na achanga lo chuak ani zo midang tan inun ihlan chawin lung oi na I hmu anga inun Hlutna I mang chuak theyang ngai Hlatu zong te kan thungai thlak te lalpan kan zatan malmin som sak cheu ro se amen